Ole tun video a hian nam class 9 na unit masaber chapter 1 real number kan in hawanga real number a hian chinga oma chung ho chu natural number te whole number te integers rational le irrational te nia masaber in natural number kan en masapotanga natural number chu nge kan ti chuan thil chiarna atana kan number man thinang ho ang kha an mai ta chung te chu 1 te 2 te 3 te khan a chho char char ta ni chuan hemi natural number hi engting en number line a kan represent ka ti chuan number line a chuan straight line kan draw a ti hian natural number chu positive number kal chho char char pung chho char char ani wangin top chin nei lo an top chin nei lo ania top chin nei lo kha kan chin chena number line a chuan arrow hmangin kan represent anga chuanin natural number a hian 1 atangin inchana heta hian 1 kan ziak nga 1 2 3 ti khan number kha kal chho char char dawn ni chuan kan hriat reng tu chu 1 le 2 in kar te 2 le 3 in kar te hi a in equal vek ani chuan whole number ve le thunga chuan 0 te la 0 1 2 3 khan kal chho char char ta je chu natural number le whole number in an lo yang chu whole number a chuan 0 hi a tel big ti na chu chuan hei hi number line a kan represent dan tu chu positive number kal chho char char ania top chin nei loin chuwang chuan arrow hi top chin nei lo ni ti chin chiana khan kan hmang anga chuan whole number a hian 0 tanga in tana wangin eta hian a bul top a hian 0 kan zianga 0 1 2 3 4 hang kal chho char char dawn ni chuan natural integer a hian i chin hi in lo then ta chin hi chung te chu positive le negative a lo then ta la positive ho kan ti a chu 1 te 2 te 3 te tiang khan te a pung chho char char a chuan ma se negative ve le thunga chuan minus 1 khan minus 2 minus 3 a tlem thatial tir ani chuan hemi positive le negative hi ending a number line a hemi integer shrim hi ending a number line a kan represent ka ti chuan kan draw nga chuan heta hian positive number hi a chho zonga pung zonga kal char char ani wangin ta hian kal char char ani ti chin chian khan arrow hmang hian kan represent anga chuan khami number heta hian kan hriat tur chu minus 1 a hian minus 2 hi tama ti khan minus 2 a hian minus 3 hi tam ve le ong je chu minus 1 tang hian a tlem thatial tel ni chu chumi a tlem thatial tela top chin nei lowa a kal char char ani ti kan represent nang khan he lampang hian ve lampang hi kan hmanga arrow kan hmanga ta hian chuan kan hriat tur chu integer lai tak a hian 0 ti kha hre top mai la chuan positive integer ho kha kan ziak nga 1 ding lama kalanga 2 ti khan pung chho tial te langa 4 ti khan number kha kal chho char char dawn ni chuan negative ve thung arrow chu a let zonga kal ni wangin a let zonga kal ni ti kan chin chianan ni vei lama kan kal phei tiranga minus 1 minus 2 minus 3 ti khan kal thatial a kal tlem thatial tel dawn ti na ni chu chuan phone na rational number kan nei ve le ta rational number ho kan ti hi pian hmang zia nei angani ta chu p by q ang pian hmang nei hi ni ta ni chuan enge p le q hi kan ti mai theya p le q hi integers an ni integers an ni a ma se kan hriat reng tur chu integer hian whole number le natural number hi a huam tel vek ani chuan heta kan hriat tur chu q hian hemi rational number ani nan hian q hian condition pakhat ania chu q hi 0 ni ani tur ni lo a chan chu number reng reng 0 kan multiply chuan a undefined number infinity kha a chuak thina chu wang chuan q hian
zero hi kan tuk ti lo tur ni chuan rational number hian property chi hrang hrang kha anei ve le a chumi hmain irrational number kan soi zoinga irrational number a hian ve thungi chuan ni hemi rational number a ziarang nei lo ziarang han tila p by q hmanga zia thelo angkha anga han lo ngai lo set up phodila nakina kan soi zo lenga 4 a rational number hi kan soi phodang rational number a hian property pahnih anaya chu terminating decimals kan ti hi an soi ma sa phodila decimal kan ti chuan kham rational number a p by q entinan pathum pahnih kha pathumin kan sem ta ni kan sem kan ti chuan 2 divided by 3 ni ta chuan hei hi division method kan chaw chuan a division a 3 ni tro divisor a 3 nia chuan 2 chuan 2 hi 3 timetable om lo wangin point kan langa point chuan 0 kan zianga train 3 timetable a hnai ber chu 3 6 r 18 ania khan a remainder a 2 chuka kan chok thai ezela 6 char char ti hian a chuka ni 18 2 zia chu decimal kan ti chuan hemi point nu a number ho zong kha kan decimal nei chu ni ta ni chuan khan decimal zia chu kan hreto ta a rational number in a property anei enge rational number ani theina na ani nga ya chu khang decimal te kha terminating an ni nga ya chu mai ba ka non terminating le recurring emo non repeating an ni khan zia chu terminating kan ti chuan decimal point nuwa khan number khan top chin an nei ti na ni chuan non terminating chu somte in top chin an nei lo ti nan maya chuan recurring kan ti chuan repeating khang point nuwa number ho te kha anin engtinge anin repeat chong char char ni heta te han an taila 666 ti khana chho char char ta ni zia chu point nuwa hian 6 hian 6 hi ti hian ein repeat char char ni chu 666 ti khan kan pei chen khan kan pei chen kan chaw pon 6 char char kha la chuak thei char char ni kha repeating kan ti zia chu ni number pa ngai decimal point nuwa in repeat char char hawang kha ti chuanin terminating decimal kan ti a chuan entinan example a p by q form anga khan pi a hian 1 lo la taila chuan qi a 2 te lo la taila heta kan hriat tu chu 2 divided by 3 kan ti chu 2 by 3 thì kan zek mai thei ta ni zia chu p by q form ti na ni hei chuanin terminating kan ti chuan pi a 1 qi a 2 lo la taila hei hi division method hmanga kan ti chuan divisor a 2 kan nei a 1 hi 2 om lo wangin point kan langa 2 10 timetable 2 timetable a 10 nei ber chu 5 ania 2 5 bar 10 chuan hei ta hian a remainder a hian a remainder a kha 0 aron chuak ta ni hetiang chi remainder a 0 ron chuak thin ang hawang hi terminating decimal kan ti chu ni ta ni ti chuanin a dot le a non terminating and recurring ati ta helai example tho hi an hmang ta mai la 2 by 3 kha pi a 2 kan la q a 3 tro chuan kha division me thoin an chuka 18 kha kan chok thla char chara a remainder a 2 kha a chuak thla char char ta ni zia chu a remainder kha 0 kha a chuak thei do lo hrim ti na ni kha tiang khan entinge kan soi thei kan ti chuan kan soi tong khan kan pei chin zong kha chu akal thachar char thei ti na nia
chu wang chuan non terminating ani ti na nia chuan 6 hi hemi point huwa 6 kan 6 kan huwa a hnu le 6 aron om le khan 6 ti khan atla thar sar mai ni khatiang hawang kha non tar an mai khatiang hawang chi number in repeat ho char charang kha recurring repeating kan ti chu ni ta ni chuanin next irrational number kha kan soi zo nga china kan soi zo ya khan p by q form a kan da the lo kha kan ti thuak tha hei nga tinge kan tin chan chuan irrational number an ni nang ha chuan non terminating le non recurring an ni ngai ti na ni ta om je chu number decimal point huwa khan number hi top chin nei lo in a kala chuan helaya number ho omang hi ei point nu masadara 4 a chuak atro chuan a hnu le 1 a chuak le da ya recurring kan ti a kha chuan kan point huwa hian 4 emo pattern pakhat na in antinan point 212 ya 212 ti kan kal chachar char ani khatiang hawang kha recurring repeating kan ting chu ni ta 212 hi ain repeat 212 hain repeat chachar char ta ni hei 212 ti khan ma se non recurring vele thunga chuan decimal point nuwa khan number ho mang kha mumal lo deuh random deuh khan akal thachar char ani top chin nei loin khatiang hawang chi ang kha rational number irrational number kan ti chu ni ta chuan hetiang hawang chi hrim hi chu p by q form ang hian kan da ve thei lo ta ni ati ma se kan hriat lar pi hi lo en tai la pi hi a value chu 3.14 de kan kal thachar char ta point huwa hian random te kal thachar ve char char thau ni irrational number ani ta pi hi ma se achang hian 22 by 7 kan la thau sia ti kha zo na kha om mai thaya ma se hei hi approximation kan lak na ni ta ateu thayang ber atiang form kan da thei hanga ron chuak thei kha ni ta ni chuanin khang kha irrational number kan ti ta chuan hetian han thir tai la diagram a heta hian alai bera hian natural number oma natural number kan ti chu 1 te 2 te 3 te ta chuan whole number hian natural number khan nei ve vek ani chu wang chuan whole number chunga natural number an om vek ti na ni chu chuan whole number a chuan 0 kha om mai a chuan china ma kan soi kha whole number te natural number kan ti te ho zong hi integer hian aron fun khom le vek ani in chung integer kan ti chu -1 kan ti te ni ta -2 ti te kha -1 negative number lo ho zong kha chu whole number le integer chuang han om vek ti na chu chumi hnuwa rational number khan rational number chu q hmangin kan chin chia thina om je chu rational number hian integer kan ti te integer je whole number kan ti te natural number te ho zong kha aron fun khom vek ti na ni chu chuanin irrational number big eroi chu ti hian a hran hnakin om ta hemi pawna hian om ta ti na chu om je chu irrational number hrim le irrational le rational chu a hrang hnak ti na ni chu I q angin lo ngai tai la chuanin heng ho number ho zong kan ti hi heng ho hi real number kan ti chu ni ta ni irrational number le rational number chuan rational number chunga chuan integer te natural number te whole number te nom ta khang ho zong kha real number kan ti chu ni ta ni chuan real number hi r mang hian kan chin chia thin chuanin dot liak ang kalanga irrational number hian result poimo deuh anaya chuta chuan ama sabera chuan rational positive rational number hrim rational number hi negative an ni hian irrational number hi negative an ni chuan
ma negative an om chuan irrational number thau ni om entinan root 2 hi irrational number ani kan hria ma hian hriat soi ngai loin plus om ti chu hriat mai ta chuan minus da ta la minus root 2 hi hemi minus hian hemi root 2 irrational ani ti na kha ati bau chong lo ti na chu chuanin adot lea rational number le irrational number kan bel emo kan pe emo khan irrational number a chuak ani entinan rational number a khan 2 te hi lo la tai la ma se hei 2 hi nga tinge p by q form ang khan wa lo ve kan ti mai thaya ma se kan hriat reng tur chu hetiang number pakhat anga anga hian an hnuai hian hriat loin pakhat hi om ve reng tho ni kan zia lo san chu hemi 2 hi a khoi dang lam ve vak lo wang hian kan ziak lo khan mai ta chuanin rational number a khan 2 hi kan lo nei ta se chuan irrational number a root 2 hi lo mang tai la hemi rational number le irrational number hi bel tai la 2 plus root 2 hemi kan bel chuan 1.414 kan so saranga 3.414 kan a point nuwa decimal kha chu apa ai nakal chho char char tho ni omje chu a irrational nakha ati bau pha lo tina ni chu ti chuanin chu tiang bok chuan kan minus pon irrational number thawa chuak don chuanin a result pathum na hian rational number le irrational number kha kan puntir emo kan sem khan irrational number thau chuak ma se condition pakhat a awm ta chu rational number hian 0 tuk tur ni lo ta ni 0 chumi hma in 2 into root 2 kan chaw chuan 4 a chuak atero 2.824 kan a chuaka hei kan en chuan irrational number ani thika kan hmu thei ta ma se ta hian rational number a hian 0 ni kha chuan irrational number ne kamal ti ko 0 chuaka atopa rational number kha chuak le dei ni chuwang chuan rational number le irrational number kan puntir emo kan sem khan irrational number a chhuat theinang kha chuan 0 ni lo khang ai ni ka tiang a khan product emo quotient anga khan irrational number on chhuat theina kha ani ta ni 0 irrational number a 0 ni lo khang chuan a result palina chuan irrational number pahnih kha han entaila irrational number pahnih kha kan puntir emo kan pei emo kan sem emo kan del khan khata khan aron chuak kha khami kan puntir emo kan pei emo nuwa khan irrational number kha a chuak kher thin ani ti kha kan soi thelo ni a chan chu irrational number entinan root 2 pahnih root 2 le root 2 hi lo ama sain root 2 le minus root 2 hi a chan chu minus root 2 ngating kan tin chan chu minus root 2 chu heta a first result a irrational number thau ni khan ti tro khami wang khan hemi pahnih hi han bel tai la root 2 plus minus root 2 chu plus into minus ni root 2 minus root 2 chonga chu 0 ni chuan 0 chu rational number ania chuwang chuan kan bel khan a result chuaka hian irrational number kher a chuak ani ti kha kan soi thelo ta ni chan chu hemi case a hian rational number a chuak wangin chuan kan pei khan peia po root 2 le root 2 han pei tai la a to paron chuak tu 0 thau ni tro something root 2 le root 2 kan pei chuan 0 chuaka chu rational number thau ani chuanin kan puntir ve le thung ero ha chuan root 2 le root 2 khan puntir tai la enge chuak kan ti chuan root 2 le root 2 chu
square chuak don ta tro a square le a root thing kan se langa chuan result a 2 a chuak dona chumi 2 chu rational number ani chuan in chu tiang bak chuan root 2 le root 2 kha han divide le taila anh kan se la tro chuan result a 1 a chuak a chu rational number ania hemi hetiang ho case awang hian irrational number pahnih kan bel emaw kan pai emaw kan sem emaw kan puntir khan a result a topa value kan hua kha irrational number kher ani ngai lo kha kan ti ta ani chuanin a top a case dang le a chuan irrational number hian commutative float kan ti te distributive flow kan ti te le enge associative flow kan ti ka a follow ni chuanin ama sabera commutative flow kha han en taila commutative flow a chuan hei hilo en ta phot taila a le b hi irrational number anga lo ngai taila tro a le b hi kan puntira chuan khami kan puntir kha kan value chu engemani kan rational number a zira khan lo ni ta ang se hei lo ni ta se tro chuan ma se heta hian ama sa zo ka hian a puntir na khan a hi ama sa zo ka kan da b hi ama sa zo ka hian han reverse ve che la tina chu b into a hi han chok ve le ta la zia chu ni b into a kan chaw khan hetlaya a into b kan chaw len khan ain ang tina ni example a rational number pani root 2 le root 3 te han multiply tai la tro zia chu irrational number pani ni chu hei hi chuanin root 2 hi zia chu ta hian hemi ne na han clear chuan a anga kan la tro chuan root 3 hi b anga kan la tina ni chu chuan hemi pahnih kan chaw chuan hetiang pahnih chi kan chaw reng chuan root hi a pahnia root ve ben nei wangin 2 into 3 equal to root 6 a chuak ta ni chuanin a into b ni loin b into a hian han ti ve le thung ta la b into a zia chu b a khan root 3 kan la root 3 into root 2 chu kan chaw kanga 3 into 2 chuak a tro root 6 tho ni chuan hei kan hmu thei anga a answer ron chuak kha him pahnia hian ain ang ve ve ni zia chu rational number hian commutative law hemi hi a follow kan ti thei ta ni chuanin a dot le a chuan associative law han en le ta associative law a ve thung chuan irrational number pathum kha han thir bik taila chung ho chu root 2 te root 2 root 3 le root 5 kan heta hian han soi zoi du chu root 4 hi nothing e irrational number ani lo san kan ti chuan 4 hi perfect square ani wa ani 4 square chu 2 square chu 4 ne tro chumi ni wang chuan root a 2 square hian chaw thei ta square le root chu cancel thei wangin hian result a 2 kan hua 2 hi rational number an dek ta ni khami wang kha r ka ti le chin rational number kha ni ve le ta ni khami wang han root 4 perfect root chunga perfect square reng kha chu irrational number ani lawa rational number ani chuanin associative law a ve thung chuan hei han en taila a into b hemi irrational number pathum root 2 root 3 le root 5 hi kan puntir vek don ta ni chu step kan nei ta chu ta chuan kan ti thei chu root 2 le root 3 te kha kan multiply kan puntir masa phot theya chumi hnuwa heta si root 5 kha hemi kan zon chuan huwa hei nei hen kan puntir ve le thei ni chuanin hetiang lo chidang deuhin han tiang han ti taila
root 3 le root 5 hi han pun tir ma support ila chuan chumin huwa root 2 hi kan pun tir lenga te pawh han ti tai la hetianga hian hemia result kan hmu le hemia result kan hmu kha a value kan hmu kha a in ang ve ve ti na chu omje chu associative law ah chuan a into b into c equal to a into b into c hemi kan puntir masakna a order ang kha adang lam khan I a value chuak kha ti dang lam lo ti na chu kha associative flow kan ti chu nia chuan next a distributive flow a chuan operation pahnih kan hmang ta chu hemi bik a hian puntir le bel kha kan hmang ta chuta chuan hei an en taila a b le c hi irrational number engpawh ni ta se kan ti a heta hian kan hmuh theih chu heti ang hmang hian kan chawp theih a awmze chu b rational number le c rational number kha kan bel ma sapot theih a chuan chumi hnuah a nen hian kan pun tir ve le theih ni chuan chumi ni lo chidang deuhin han tiang kan ti pon a le b kan multiply kan pun tir phot theih a chumi hnuah a le c kan pun tir le a chumi hnuah khami kan pun tir pahnih kha kan et le thei kan bel le thei ni chuan khami kan bela kha hetlai kan bela kha hemi method ma kan tia le helai a kan chawng kha ma ang bok khan a value ron chu kha a in ang don ta ni chu tiang ang chi operation pahnia kan operation pahnih kan hmana hetiang chi method kan hetiang ang chi law ang chi a follow hrim kha chuan distributive law kan ti chu in ta ni example a han na taila example a irrational number root 2 root 3 le root 5 han na taila heta hian a aya root 2 b aya root 3 c aya root 5 chuanin hian han ziak taila hetlaia a form omang hian a aya root 2 katia chuan kan pun tiranga root 3 plus root 5 root 3 le root 5 hi kan bel phot anga chumi hnuah kan hmu le root 2 value hi kan bel le kan pun tir lenga chuan khami chuak kha engpawh ta se tami hi chuan khatiang bok khan root 2 le root 3 hi kan pun tir anga chumi hnuah plus awm plus kan zik anga root 2 le root 5 kha kan pun tir lenga hemi pahnih kan pun tir anga hei kan pun tir lenga chumi hnuah kan pun tir te pahnih kha kan bel anga chuan heta mi result kan hmuang hi ta hian kan hmu ve le thei tho ti na ni ta ni chuan khami kha distributive law kan ti chu ni ta ni